Pasaltha Keihranga Bung sawm pahnihna Ziaktu Vincent Pachuau Zamuka leh Keihranga chu inthlur bing nghal chatin Zamuka chuan a chem vai leu zawk zawk chung chuan a bawh rawp rawp mai a. Pathumin an bei rawn pawha an sa fu hlei thei loh chu sa fuh a har deuh a niang. A vai chhuah tam leh a vai hrel tam hi a ni ber awm e. Keihranga chu rang tak taka persawn-in a chang leh a han tawlh hnai thut a. Zamuka rawn sahna chu nalh zet zet hian a lo dang tleu zel mai bawk si. Zamuka kum bih tamna chu a rei deuh hnu chuan a lo lang tan ta. A thaw chu a ka a leng meuh tawh lo va ni. Keihranga chuan, Pu a, chawlin thawk te i han la leh te te dawn em ni? Khati te chuan beihtham i ni dawn hleinem. A han ti sak mai chu a thawk tha rem rem hle. Zamuka chuan, Chawlh ka mamawh lo ve, tih pahin a zuang zawk a, a chem chu a rawn chhuk sah nghek mai a. Keihranga chuan awmsawn hauh lovin an lo vai let ve ngheng mai chu. Zamuka chem chu bung hmawk a, Keihranga kawl hnam tlang zel chuan Zamuka awm chu a sat kak ta duai mai le. Zamuka pawhin na ti ve hle ni tur a ni, a then nghal chak chak mai. Keihranga chuan, I thiante chem saw chhar leh rawh. Ram palai lengah tu nge ngaihdam dil zawk chu kan hre dawn alawm. A ti cheu cheu tawh mai si. Zamuka tan tih thei dang a awm lo. A awm lah chu a thi duh viau leh nghal. Then sak sak chunga leia a thiante tluksan chem chu chharin muangchanga a rawn inher hnuah Pasal tha, kan lal fapa hi chu nungdamin haw tir hram rawh u, a han ti hniam rui a. Pawrhthanga chuan Ngurpiana tlan hel zak zak pah chuan, I thu lo, ka thu thu, tiin Zamuka chu a lo chhang a, Keihranga pawh a kiai ve sup mai. Pawrhthanga melh zuk pah chuan Pawrdawk that kher suh aw, a han ti sap a. Chutia Pawrhthanga a melh zauh lai chu sahthal tawp tumin Zamuka chuan a rawn vai fua mai a. Keihranga chuan a kawl hnam a lo dan tleu zawk leh a ban lehlam vai chhuah a han rual a. Zamuka bekah a hreite chu bur ta chawt mai. Pawt phawia a han chek nawn leh salh mai chu Zamuka lu chu a phel phawk lo chauh a ni. Kha kha hnap tla pura ka ngaihdam dil dan chu ni kha. Zawi sap hian a han ti a. Pawrthanga kuk rui rui lam chu a hawi a. A thil hmuh vang chuan a nui chhuak lo chauh a ni. Pawrthanga chuan Ngurpiana puan ven chu a lo pir thler sak daih tawh chu niin Ngurpiana a puan chhar tuma a kun leh a kawl hnam phek zawngin a hlap ri thlawrh zel mai si. Ngurpiana thinrim tih theih nei si lo chu a meng val kul mai a, a hmel nen erawh a inchawih viau thung. Pawrthanga chuan, Ngawi teh, duh tawk mai ang. I ho tham em ai. Hei, i thiante pawn tluk zawh tak hi. Chin hrilh tur tala i dam loh te chuan i thiante thla hrang pawhin an dem lutuk ang che. Tiin a bul thing ngheng chuan a thu zui hmiah mai a. Ngurpian a hah lutuk pawhin beih lui a tum tawh bik lo. A hah lutuk chu a thaw huam huam ringawt. An hahdam deuh hnu chuan Keihranga lam chu Pawrthanga chuan a han hawi a, Hrangkawk, kan beihrawn ve reng reng dawn em ni? a han ti a. Ngurpiana a lo ner sak mai. Pakhat pawh hneh lo va ni a. An beihrawn phei chuan a chan tur chu chiang reng. Ngurpiana tlawm la, thinrim bawk si, tilang ngam tawh chiah bawk si lo hmel chu hnapkhir kheuh chhuah theih loh nei hmel hi a pu a. Keihranga chuan a han pan hnai a, Lal fapa chu i ni mai thei a, mahse lal i ni lo tih hre reng tawng che. I duh duh nei thei tura i inngaihna kha paih bo ang che. Kha, i lo hawisan ve na thin, i pasal tha te pawn an dampui peih tawh lo che nih hi. He khaw lam hawi hian hniak rawn hnut chhia tawh suh ang che. Thansiami leh naute chu theihnghilh hmak rawh. Nangma zir lo hmasak a ni a. A rah i seng ta a ni ve mai. Tin, Zohmur khaw chunga inchet dan khan mi zenna viau mai a. I khua ngei ka hmel in la hmu ang. Tunah chuan i nun kan zuah nge? A han ti dap dap a. Ngurpiana chu lo bu ve nghut mah se, a rilru chuan in la hre dawn alawm. A lo ti ve rauh rauh thung. Pawrthanga chuan, Tikhan in khaw lam panin kal char char rawh. Khawi khuah mah chawl sung che. I chawlh vaih chuan i pasal tha te thlahrang hian hnar bo thakin an hnuk mai ang che, tiin a nui ang kur kur a. Vau chi tin renga an vau hnuah silai pakhat leh kah khat daih tur awm vel a hlo an pe a, a ipte puiah a chempui dah sakin an kaltir ta a ni. A liam hnu chuan Pawrhthanga chuan a hahpui veng chu aw tiin a nui kur kur a. Eng chu maw hahpui ang? Kei Hrangan a tih chuan Ele, a ipte puiah khan a thiante lu aiah lungtum pathum ka dah sak mawle. A hre der si lo. A han ti mai chu an va nui nasa tak em. Silai fung thum leh chem pathum nen khaw lam an pan dun ta a. Kei Hranga chuan, Engtia rawn lang nawlh nge maw i nih le? tiin a han zawt a. Pawrthanga chuan, Aw, i rim atangin ka rawn chhui che mawle. Engah nangmah a mi pali ngawt i lo hmachhawn reng reng ni? a lo ti ve thuai a. Kei Hranga chuan, An pali a hmachhawn ka tum bik hleinem, tiin a nui sak mai a. Leng hawn ar khuan hnu fe ah khua chu dai lutin Lal in an han lut chu Lal leh upa te mai bakah pasal tha te an lo kim thap mai si. Pawrthanga pek chuan, Eh kha, eng in ti teh thap, se hur ang mai, in la hawi vual vual hlawm a, a han ti nui su mai a. Tuman lo nui tak si lovah chuan, Eh, in ang leh lo, tiin Keihranga chu a han melh a, Nangmah vang a han ti zui ngawt a. Hrangliana chuan, Kha, khawi lam silai nge? A lo ti chhum deuh hmuk a. Pawrhthanga chuan rang fe hian, Min pe ni ber ang chu. Hmang thei tur chin ni tawh lova, a lo ti sam et a. Khum pawrhan, Fiamthuna hun a nih loh hi. A lo ti hluk takah chuan Pawrhthanga pawhin a thil hmuh leh hriat ang ang chu a sawi fai ta vek a. Lal inchhung chu reh thap mai. Lalthangliana chuan, Engah ka thu lova in um zui reng reng ni? tiin Keihranga chu thip zetin a han melh a. Keihranga chuan, Ram palai lenga hnap tla pura ngaihdam dil chi ka nih leh nih loh ka hmuh tir a nih kha, a lo ti hmak mai a. Lalthangliana chu lawm rilru viau mah se, a tupa a nih avanga a thu lova chet a thawh pawh A ngaihzam zel chuan a upa leh pasal tha te mit a ti kham thei tih a hria. Chutiang mai mai chu chem sen lekna tur thutling a ni em ni? Leido nei lai ang kan ni a, nei belh leh thei kan ni lo tih chu in hre ve ang chu maw? Awkinel awm vak lo hian a han ti a. Upa Rikhuma chuan lal rilru tur hrethiam takin, Ah, eng pawh ni se, Thil nih tur a ni zo tawh. Amaherawh chu tun hnuah mahni thu a kawh chhuah ngawt zel tawh lo a tha ang. Leido insiamna hi ho te a ni a, indona in a hrin chhuah lah hi a chhe thei bawk si. Tlangval thisen lum lai in ni a, thin thawk thut hi thunun a tul fo a nia. A rawn ti takah chuan upa dangte pawhin an rawn tuihnih ta sap sap a. Pasal tha te erawh chuan an naute che tla chu mit ngei a hmuh an chak ru theuh hlawm awm e. Pasal tha Sangkhuma chuan an lal fapa pawh chu that ve law law ula chin hrilh tur an awm lo ni mai tur a lo ti ve bava an thawm zui nghal hak mai. Hun pawh liam ve zelin fur khua tawlh liam a, favang hun a inher chhuak leh tan ta. Mawngkawn pasal tha te tan erawh inthlah dah hun a ni tlat lo. Funpui an er tluk tluk reng mai a, pei pawh an inpei tawh viau a ni. Tukṭhuan bar kham hlim a ni a, Mawngkawn mipuite pawh an khawsuk thlek chu an hre chiang bawk a, daihnai te tih lovah chuan han vah chhuah tum pawh an awm lo. Lalina ve thung chuan pasal tha ho an thu thap mai a, lungphir lam chin bih tur tir leh an tum a ni. Pasal tha Sawiluaia chuan, Lalpa, keiin tlangval te chu ka ho ang e, a han ti a, Hrangliana chuan, Taia te pahnih hi i kaihza vengah kal ve se a tha ang. A lo ti ve thuai a. Pasaltha Sawiluaia chuan, Ngawi teh Pasaltha, an ni zawng khaw chhunga an tangkai zawk ang. Chu bakah an tha khek sak rih deuh a tha zawk. Inbei tak tak hunah kan mamawh ber ber tur te an ni si a. A lo ti ve tlat thung a. Pasaltha dangte pawh chuan dik an ti ve hle a niang. An lo tuihnih ve tliar tliar bawk a. Lalthangliana chuan, Aw le, tute mai pawh hi he khaw tana mi tangkai tak vekin nia. Pasaltha sawi a rawtna ang khan tlangval panga vel nen naktuk zingah chhuak mai ta ula a tha ang a. Tlangval kal tur te chu val upa Bila kutah awm se a ni mai lawm ni? a rawn ti ta a. Hnialna a awm lo bawk a, an ralrel chu an ti tawp zui ta a ni. Ni thum a liam leh meuh chuan Pasaltha Sawiluaia leh a naute pawhin lungphir ram valh an hnaih tawh hle. Fimkhurna hloh hauh lova hma lam an pan zel lai chuan an hma lam atang chuan an lam pana mi thahnem tak lo kal thawm an hre ta. An chhak thang buk phenah chuan an pil lut thuai a, hmuam da chhung pawh an la thu hman lo. An hma hruaitu atang reng chuan ral bei tura thawk chhuak an ni tih hai rual a ni lo. Pasaltha Sawia chuan an mi hmuhte chu an khaw run tumte an nih a chiang hle mai a, an khaw lamah an let leh thuai a ngai tih a hre chiang hle bawk. Tlangval zahnih vel zet kal liam chhung chu a rei ve hle ni tur a ni. Thawm chhuah ngam a ni si lo. An thutna an ke a mu churh churh hman hial awm e. Pasaltha Sawia chuan ngaihtuahna thar neiin khua a thim har vak tawh dawn lo bawk a, an zanriak khawi buai a duh ta tlat mai. A ruahmanna chu a naute a han hrilh a, anni lah chu an lo phur nasa mai si. Lungphir val rual ten an tawmna an kal pelh fel hnu chuan hmanhmawh hauh lovin an hnungah an zui ve ta a. Thui pawh an zui hmain an mi zuite chuan chawlzai an rel ta. Ngun takin an bih zui zel bawk a. An chet lak dan atangin chulai hmunah chuan zan riah an tum tih an hre thei mai a. Fing khat vel an tawlh let leh hnu chuan zan riah tur an buatsaih ve ta rih a. Leng hawn ar khuan hunawm velah chuan Pasaltha Sawia leh a naute pawh lungphir val rual ho inkulhna atanga hnai teah an awm thap tawh. Ngaw chhung a ni bawk nen, a thim viau mai bawk si. Inchhui ba pala tluk rik khut khut pawh thil awl tak tur a ni. Lungphir pasaltha te chu an fimkhur lo nge an thla muang ve hrim hrim zawk. Ral veng pawh pahnih thum bak an dah lo. Anmahni lah chu buk chhungah awmin ruah tham lo hla lo sa rut rut tawk pawh an awm hial awm e. Lungphir pasaltha te hi an lal fapa pasaltha hniar vunga a awm loh hnu atang kha chuan an in er ru deuh tham emaw tih tur hi an ni a. Mahni hming lenna tur chuan thiante hlan mai pawh an hrehin a rinawm lo. Hun pawh a liam ve zel a, lungphir val rual te pawh ngaingamin an hnar sak sak hlawm a, ral veng te pawh an mu thlu lawp lawp mai. Pasaltha Sawia chuan a naute hnenah, Tuibur vawihnih hmuam dak hun chhung vel kan nghak leh hlek ang a, tichuan ral veng te saw kan bitum zui dawn nia. Fimkhur erawh a ngai hle tih kha theihnghilh lo ula. Ral veng kan dah that hnuah a hmawr tawng lama mut hmun rem te pakhat theuh dah that kan tum leh ang. Tichuan lungphir khaw lamah kan let leh thung ang. Hnu chhui awlsama hnutchhiah loh hram tum tur a ni ang. A han ti dap dap a, anni pawh an lo bu nghat nghat mai. Hmuam da vel a ral ang tihah chuan thil ri deuh chawk thawm an hria. A hnu lawkah ruhtliak ri ni awm tak ri rawp hi an hre leh ta. A reh zui tak vang vangah chuan a ngaihna hre lo tak hian lungphir val rual te inkulhna lam chu uluk takin an bih leh ta. Ral vengtute chu hmuh tur an lo awm tawh lo. Mak ti ru tak chung chuan lungphir val rual te riahna lam chu an pan tham tham a. Ral vengte awmna an thlen chuan mak an ti kher mai. Ral vengte chu nunna nei tawh lo tih hriat takin an lo let hlawm reng hlawm a. Tu ti nge ni ta ang tih chu sawi chhuak lo mahse zawhna an kawl theuh chu ni awm e. Pasaltha Sawia chuan, Lam tang kan nei a ni mahna le. A ni lo pawhin an mahni an inlungrual lo a ni ngei ang. Kan tih tum chu ti ila inthiar fihlim thuai ang u. Tiin lungphir tlangvalte mutna lam chu an pan leh dan dan a. A hmawr tawng ber an han hnaih chu thisen thang rim an hre ta. An mak tia zual tulh tulh hi a ni ber awm e. Pasaltha Sawia chuan an chet tum anga chet lo lak khalhtu an awm tia chiang ta hle. Kirsan mai tur nge tih a ngaihtuah rauh rauh lai chuan Thawri hrawih thawm hriain. An hawi chhuak nghal thuai a. Mi tute emaw liam zawk hi lungphir ho hmeichhe ling eng hnuaiah chuan an hmu a. Pasal tha sawi chuan a rilru te te in an inlungrual lo a nih ngei dawn hi a ti ru rauh rauh tawh mai a. Pasal tha in lu zuara hmelma te riahna luhchilh an ni a. Tha thawh lova let leh ngawt mai chu a tlawm la deuh a niang. A naute chu an chet lakna tur lai kawh hmuh zung zungin amah pawh chuan hnar thawm a hriatna lam chu a pan ve nghal a. An tum angin mi pakhat theuh chu an hrawkah zai sakin an inthiar fihlim ve leh ta a ni. An vannei a kal tluang rih tlat. Tumah an thawmah har reng an awm lo. Khawvarah erawh an thawm a ngaihnawm khawp ang le. Pasal tha sawia te pawh hniak hnutchhia tlem thei ang ber tura ke chhepin lungphir lam hawi chuan an kal zel a. Thawm dim ngai leh a thim lutuk chu a inmil lo hle mai. Thing zung lawr leh lung pawng lai zel rap tur pawhin ar khaw thim dai tak meuh an nih avangin an duh ang chuan hnu pawh an thup thei meuh lo. Pasal tha sawia chuan chutiang ngawt chuan khawvar hmain thui an pen thei dawn lo tih a hria. An hnu an rawn chhui a nih ngat chuan um phak hun an rawn nei ngei dawn a, an intam hleih nasa mai si a. An hniak hmanga bum chu an himna tura thil tul niin a hria. A naute chu han ko dingin, Kan hniak hi langsar takin kan hnutchhi anga, pia deuhah sawn kan tawmna ni awm tak tur kan rap bel deuh chiam anga, chhak deuh atangin an riahna lam hawiin hnu kan thlauh leh ang. An buk bul lawk thleng hniak kan hnutchhia hnuah thingkung lamah hnu kan hnutchhia ve tawh thung ang, a han ti a. A sawi ang chuan chet an la ta nghal a. An tawmna ni awm tak tur an rah bel tlat tlat lai chuan, Pasawi, in tha maw? Tih thawm an han hre thut mai chu an phu deuh zawk mai. Thim zing mah ni se tu aw nge tih an hai lo. Pasal tha sawia chuan, Eh, Pawrha, nang ni maw? Engtin? A han ti deuh hu a. Pawrthanga chuan, Ka zawlten min rawn tir a nih hi, a lo ti mai a. Pasal tha sawia chuan thil a hrethiam ta. Anmahni lo chet khalhtute pawh kha an ni ngei an ni tih a chiang ta hle. Keihranga chuan, An pasal tha te awm loh lai hian an khua kan pan ang chu le. Hei aia lungphir lal zilhna remchang hi a awm lo vang. An lalte rilru kan tlawm loh hi chuan an tlangvalte that teuh mai lah hlet chhuah hun a awm leh nge nge thin. A rawn ti ve ta charh charh a, dik an ti ve hlawm viau ni tur a ni. Lungphir lam pan chu an phur nghal sar hlawm a, kei hranga ral rel chu zuiin lungphir lam pan chuan an kal ta par par a. Thawm dim a ngai lutuk tawh lo bawk a, a hma ai ngawt chuan an kal sawt ta deuh zawkin a lang. An hmahruaitu kei hranga thim zingah pawh a pen buai ve hlek lo chu mak an ti ru viau mai. Thing changvar hun velah chuan an tum ram pawh an hnaih ruak tawh. Hmun rem deuh laiah chuan an han chawl a. Pasal tha sawia bawk chuan, Engtin maw in rawn lawn ve ngawt dan? a han ti tha leh a. Pawrthanga chuan, Hei, kan Hrangkawka hian kan um zui a ngai a ti tlat mai si a. Laltupa te lo ni bawk nen a thu ka hnial ngam lova, ka rawn zui ve ngawt mai a ni. A han ti chu kei hrang an a run kher mai. Pawrdawk ngawi mai mai teh a lo ti hluk a. Pasal tha, i kaihza veng turin in chhuah tukah khan kan rawn kawh chhuak ve tawp mai a ni. A han tih zawm zui zat a. Ni e, hetia Keihranga te pahnihin an rawn zui ve leh hnuhnawh chhan hi chu Keihranga zan mang vang a ni ber. A mangah a hmuh fo thin nula khan Keihrang, lungphir lam hawiah inchhir chhuak mek in pasal tha te kha zui rawh. Tun aia i hmelma te chhut tlawmna hun tha hi a awm lo. A lo tih vanga hmanhmawh taka rawn chhuak ta khan nia. A nu leh a pi, a farnu te chuan tul an ti lo hle chungin an rawn kal ta tho va ni. Khawfing chatin leilung a rawn lang tan tihah chuan lungphir val rual te inkulhna atang chuan ṭe chul thawm a lo chhuak ta. Buk chhunga mu an pasal tha te pawh an inperh tho rang hle. Pasal tha Ralbela chuan, Eng chu nge maw khatia in han ṭepui tak chiam chiam mai le? Tiin buk chhung atangin a rawn pen chhuak a. An tlangvalte dinkhawm tuauhna chu rawn hnaihin. An tlangval hrawkhrui chhah saka mi sawm zet mai an lo let reng chu a hmu ve ta. Hei hi tu tih nge? A han ti vin that a. Pasal tha dang Kapvela leh Zarkunga pawh an rawn ding hnai ve thuai a. Zarkunga chuan, Ralveng kha kan indan i lawm ni? Engtin nge he thil hi a thlen theih? A han ti bul hmak a. Tlangval pakhat chuan, Anni pawh tha an ni. A rawn ti leh bawk si. Lungphir pasal tha te thin a rim kher mai. Kan mutthilh laia chet rawn thawn awm a ni. Khawvar chian hunah an hnu kan biang. Tute pawh ni rawh se. Kan nan chin hma chu kan zawng tur a ni. Pasal tha kap vela chuan a ti tun tun mai a. Ralbela chuan, Ngawi teh u. Tih tur neia chhuak kan nih hi hre reng rawh u. A rawn ti ve ta tlat mai. Kap vela chuan, Enge kan tih tur lam ngaihtuah hun a nih loh hi. Kan mut hmunah luhchilh kan ni a, chu chu kan ngawih bopui mai mai ang maw? Kei chu ka thei lo. Tiin a hawi fi hmak tawh mai si. Ralbela chuan, Ngawih bopui ka sawi em ni? Tih tur kan neih thu ka sawi mai a ni. Enga aw ka vin i han chhuah chu le? Tiin kap vela chu a melh ta khui mai. Kap vela lah diau duh bik lo. Tih tur kan nei chu tun kan hai lo. Tih hmasak tur a awm ta nih zawk hi. A lo ti ve leh thuai a. Zarkunga erawh inrawlh tum ve lo ni awm tak hian kuangkuah meuhin a lo thlir thung a. Kap vela thinrim em em chhan chu nunchante zingah a nupui nau a tel vang a ni ber awm e. Kap vela leh Ralbela hi an naupan lai atanga in el leh er reng reng a thang lian chho an ni a. Pasal tha nih hnu pawh hian an tet lai rilru chu an la paih tak tak thei lo va ni. Ralbela chuan a ni a hnu, an hnu chu zawng nileng ula ti nia. Kei chu kan Lalpa duhzawng ti hlawhtling turin hmalam ka pan dawn. Tunge min zui ngam? Tiin tlangval ho chu cho phur a han tum a, a tum pawh hlawhtling viau mai. Tlangval ho chu an ban lo phar suavin an au nghal hulh hulh mai a ni. Zarkunga chu a rawn inrawlh ve ta. Ngawi teh u, khatianga thu vei thlak zung zung tur a ni lo ve. Hei, kan tlangval eng emaw zat kan chan a ni a, a titute hnu hi han chhui chhin phawt ila, Hmawngkawn khua chu an lo sawn mai bik nang. Amaherawh chu tih tur nei kan ni tih hre rengin chet kan la dawn nia. A rawn ti ve takah chuan a kum lamah pawh a kum bih tam ber a ni bawk a, ralbel atan pawh hnial zel chi a ni ta lo. Keihranga te pawh lungphir daiah an awm thap tawh. An hmelhretu an awm an ring lo bawk nen. Kawt chhuah atang chuan khaw chhung lam panin ke an chhep ta hmiah mai. Khaw nghak tlangval an dah tlem lutuk chu Lalsaidawla inchhirna thlentu a la ni maithei a ni. Lal in chuan pan ding ngar ngar a, Zawlbuk an thlen chuan Zawlbuk tualah tlangval tlem a zawng lo awmin an lo melh thap hlawm a, ni lah chu hmuh awm pawhin an lang lo. Melh khat pawh an melh duh lo niin a lang. Lal in an thlen chuan luh te dilin an dai lut zui a. Lalsaidawla leh a upa te chuan chutia khualval pasal tha tih hriat hliah hliah ral thuam hum vek rawn lut ta thuau thuau chu mak tih hmel takin an lo melh thap mai a. Lal chuan, Kha, khawi lam khual ngei nih? a lo ti bung ngut a. Lalsaidawla hi a rilru a buai deuh a ni. A pasal tha leh tlangval zawng zawng deuh thaw a tir chhuah lai takah hriat loh khual pasal tha neih chu a hun lo a ti viau niin a lang. Pasal tha sawia chuan Lalsaidawla zawhna pawh chhang ta lo chuan, Lalpa, kha in lo tha maw? Hei khua chu a va reh rei ruai ve. Thil thleng a awm em ni aw? a han ti a. A hawi valh valh mai lehnghal. Lalsaidawla chuan, Ka zawhna kha i la chhang lo, a rawn ti ve hmak a. A awkia pawh a lawm lo tih a hriat hle. Pasaltha Sawia chu a han kiai suk a. Keihranga a han melh leh zuk hnu chuan, A, Lalpa, keini hi Hmawngkawn khawtui liak kan ni e, a han ti mai chu. Lal leh upa ho an ding nghal suau mai. Pawrthanga chuan, Tumah khan at soin thawmna chhuah hauh suh u. In awm dan ngai reng khan awm ula, in tan a tha ber ang. A rawn ti thum duh mai a. Pal zam mai mai chi a nih hmel tlat lo. Keihranga chuan Lalsaidawla chu a han hnaih a, Lalpa! Engai pasal tha leh tlangval te thi tur ei tirh chhuah mai le? Inrem taka awm hi a tha asin. Lusei leh Lusei kan inchem har reng chuan a dik dawn em ni? Hnam tam tak pawh kan ni lova, inngeih taka awm hi zir tur asin, a han ti dap dap a. Lalsaidawla chuan rum zeta kei hrang a melh chung chuan, Phuba chu lak loh chuan phuba tling lo. Ka fapa nunna kha min pe kir leh ula, ka tlangval te chu ka ko kir leh ang. Sehchilh deuh rap hian a han ti a. Keihranga chu lo nui hakin, Lalpa, i fapa phuba a niang maw i sawi chu? Ani khan keite intiin sapui a cho chhuak a, a tluk pha ta nih kha. A hrim hrimah Lalpa, i fapa nunna i ko kir thei dawn pawh a ni tawh chuang si lova. I tlangvalte nunna hlan kher hi a tul em ni? A han ti leh chu Lalsaidawla a thinrim tawh kher mai. Upa Kherluaia chuan, Tlangval, tunge i biak kha i hria maw? A rawn ti vin ve that mai a. Keihranga chuan, Ngawi hmak rawh. Ka bia che nih loh chuan i ka kha lo ang suh. A han ti bung nghat mai chu. Upa Kherluaia pawh ngawi hmak mai. Lalsaidawla chuan bung hmut hian, Enge in duh? In duh sawi ula ka khua hi chhuahsan rang rawh u. A han ti thum leh dut a. Pawrthanga chuan, Ngawi teh, chutin mikhual an hnar haw mai ngai lo. I tlangval te lah chu kan hnu chhuiin an buai viau awm sia. Tiin ngeiawm zet hian a nui zui a. Zawlbuk tuala tlangval ho khan lal in thawm chu an rawn ngaithla leh dak dak thin. Thawm nan chhuah loh bakah tawngkam vin hmang an la awm lem lo bawk a. Rinhlelh tur an la hmu lo a niang. Zawlbuk tual atangin ngaihṭha zan lo hian Lal in lam chu an lo thlir awl lo va. Keihranga chuan, A ni Lalpa, i fapa phuba chu i fapa kut hmawr pawh a tawk lo tute chungah lak i tum a ni maw? Chutiang te phuba ni thei dawn em ni? Nunrawn thil ti ni zawk lo maw? I fapa thattu ber lah hei i kiangah kawm bawk sia. A han ti chu. Lalsaidawla thinrim insum zo lo chuan, Nang hian maw ka fapa that a? Ka khua hi damin i chhuahsan dawn lo tih hre rawh, a ti ta tuar mai. Keihranga chuan, Khai khai khai. Khati pung pung te chuan i tlangval te tul lova i thih tir mai tur asin. Hniam raih hian a lo ti ve sap a. An lalpa vin thawm an hriat takah chuan Zawlbuk tuala tlangval te pawh lal in lamah a tlanin an rawn tlan ta. Pawrthanga chu lal in kawngka ah dakin a lo tlan hmasa ber chu a han kap let tawl mai a. Pasaltha Sawia leh a naute pawhin lungphir tlangval rawn hnai mek te lam hawi chuan an silai an lek vah mai a. Silai keng ve lo te pawhin hman mai theih turin an muzuk fei hawl chu an lek sang ve nghal bawk. Upa ho an meng zak zak tawh mai. Pawrthanga chuan a silai sawh mawlh mawlh pah chuan, Thawmna chhuah lo turin kan ti cheu a, thawmna in han chhuah ve chu ni. Ka thawmna chhuah ve chuan tlangval pakhat a hnawlh tluk tak tawp kha. Tiin Lalsaidawla chu a melh kul mai a. Chutih lai chuan Pasaltha Sawia chuan, Thi duh lo chu pen khat pawhin rawn hnai tawh suh u. A han ti vin that a, a silai a puak zui dawp a. Luhlul chu a tlangval pakhat rawn pen lui chu a thal zui thlawrh mai a ni. Silai puak thawmah chuan tlangval dang pawh an rawn pung khawm zel a, mi 20 tha zet chu an ni ta. Keihranga chuan Lalsaidawl a melh kal chung chuan, I tlangval te saw an thih belh zel i duh loh chuan ṭin tir vek rawh. A han ti ram deuh hmak a. Lalsaidawla erawhin a thusawi chu zawm a tum hmel lo hle. A thusawi zawm a tum lo tih Keihranga'n a hmuh chuan a thiante lam chu han melh a, a bu ta nghat mai. Chu veleh silai a puak dawp a, a dang a puak zui leh thuai a, na tuar ṭe thawt thawmin a zui zat zel bawk. Keihranga chuan, Luhlul hun hre lo Lalmawl, Mahni tlangvalte nunna pawh hlut lo i nih hi mawle. Kan khawrun tura thutlukna i siam ni atang khan i tluk chhiatna tur a intan tih i hre hauh si lo. Tiin a han nuih sak a. Khum ai lama thu Lalnu leh a fanu chu an lo khur an lo khur tawh. Lalsaidawla lah paluh lul tih takah a tum tlang nghut mai bawk nen. Keihranga thinrim a cho chhuak ngei dawn niin a lang. Lungphir tlangvalte zingah mi panga ngawt nunna chan an awm ta. Rawn kap ve ngawt dawn se anmahni rawn kaptute chu silai an hmet puak zo inchhung lamah an pil lut leh daih zel bawk si. An lal leh upa te kah fu palh a hlauhawm ve bawk nen tuman thal an thlah ngam ve lo hi a ni ber mai a. Pasal tha khaw nghaka an dah kel zinga chuan tlangval ho chu anmahni inlan tawh lo turin ti lo phei se chu Mawngkawn sako ham te hian an thal zo vek ngeiin a rinawm. Kel zinga tih ngaihna hre tawh lo chuan mipa in inti a ni lawm ni? Mal leh malin in hmachhawn ila. Khatia hriam hum lo lal leh upa te rum thaih vel mai mai lo khan in ngam a nih chuan pawnah lo chhuak rawh u, a rawn ti lung lung a. Pawrthanga chuan I chhe ziap zuap a ni mai chu, tih pahin a silai a han hmet puak zui dawp mai a. Kel zinga inphenna thingkhawn a khem nghal sawk mai. Pasal tha sawia chuan hun an hmang rei ta deuh a ti a ni ang. Keia, hun kan khawh ral thui ta mah mah lo maw? A han tih chuan Keihranga pawh lo bu nghutin a ding chhuak a. Lalsaidawla chu a phih tho lawp a, Nang hian kan khawrun ram vek tumin thutlukna i siam ve a maw? Tiin pawn lamah a nawr chhuak ta dawr dawr a. Lal in lei ka sang an thlen chuan ring leng lawngin, Tunge in mal bei thu rawn cham chhuak tu kha? I ngam a nih chuan i hriam chu ka hmaah rawn chawi chhin ta che. A han ti lang lang a. Kel zinga pawh rawn pen chhuak rang kher mai. A lu lak chem humin Laltualah chuan a rawn ding tau mai a. Pawrthanga chuan, Khu chu ka chanpual. Tih leh Laltuala tum thlak a rual a. Eng khaw sawi set set lovin Kelzinga chu bawh nghal hmiah mai a ni. Kelzinga chuan Pawrthanga chem vai chu lo dang ve mah se, a kut lehlam erawh a dang hman ta lo. A khabe chu a ri chawk a, a pai zui nawk nawk mai. Pawrthanga chuan, Engah khati pai tak nawk nawk chu le? In khawtual a nih hi, ṭang nasa rawh. I lu kha in phanpui kungah ka tar ngei dawn a nia. Nui vur vur chung hian a han ti a. Kel zinga pawh a lu hai chu han thing nawk nawkin a rawn insiam rem ve leh mai bawk. Pawrthanga dawk chhuak leh thutin kel zinga chem lo vai chhuah zawk bum nan a kun zawk a. Tlan tlang zawk pah a kawng hnam hnung lama a han vai kual pawp mai chu Inbeihna tawp fel der. Kel zinga lu chu uai hnawpin a ṭhing ṭhi rawp a, a tlu khur zui char char mai a ni. Keihranga chuan, I hmu maw? Mawngkawn mite hi zuam mai mai chi kan ni hleinem. I tlangvalte pawh hian ṭan an khawh lui tlat a nih chuan an thi vek ang. Tiin Lalsaidawla chu a melh kal mai a. Chutih lai tak chuan Zawlbuk sir aṭang chuan silai a rawn puak ṭhuai a. Keihranga thawi thu a kah. Amah hnaih taka ding Lalsaidawla chu a ṭe ta thut mai. Pasal ṭha te thawm avangin Lalnu pawh a rawn tlan chhuak rang hle mai. A hnungah Lalfanuin a rawn zui ve zat bawk. Chutah le, Keihranga chu Laltuala a dawk thla puat a, tlan kawi zawr zawr chungin Zawlbuk lam a pan ta. Silai a rawn pua leh mai loh danah silai fung khat bak an kawl lo tih an hrethiam a niang. Pasal tha Sawia leh a naute chu an rawn dawk chhuak ve zawk bawk a. Pawrthanga erawh Laltuala awm sa a ni bawk a. Keihranga tlan kawi zawr zawr kha a hnungah a zui ve hmiah mai a. Zawlbuk tual an thlen chuan kil hrang hrang atangin lungphir valte an rawn chhuak ve ta. Anni aia tlem zawk chu an lo hlau lo nasa mai. An rawn bawh rawp rawp mai leh nghal a. Chu zawng, an dam chhung an tih fuh loh ber te zing ami ni ngei ang. A bawh hmasa sa chu an tlu hma a ni ber mai a. Pasal tha hming chher chho mek, khua vang la si te tuala thiam tin zir tawh hmaah bel val val a val ve satliah tan chuan rei din theih a ni tlat lo. An thal phawk phawk mai a ni. Pasal tha Sawia leh a naute an rawn thleng ve ta bawk nen. Lungphir tlangval 20 pawh tling tawh lo te chu rei beih tham an ni tlat lo. Hmuam da pawh a ral hman em dawn emaw ni tih turah chuan an tlu fai ta vek a. Keihranga thinrim a kal laklawh leh ta tlat. Min zui ro tih nghut pahin lal in lam chu a pan a. Lal in hnuaiah lutin a ban chu a sat ta siah siah mai. Mawngkawn tlangval te ti phur ta ni ngei ang. Nui vur vur chungin an rawn sat ve hmiah hmiah mai bawk si. Kar lovah lal in chu a awn ta bui mai le. Ban khat chu an zua ve hram a. Laltualah chuang chhuakin Lal in tlu awn bui chu an han thlir a. Pawrthanga chuan, Mawngkawn sapui chetnaah chuan Lal in hi a awn bui zel mai a nia. Engah kan chhiatna tur zawnga mit in han siai khang lan ni. Chuta chhapah mahni Lalte in la kap ang ṭuk ṭuk a. In in zawng zawng hi ka kit vek zawk dawn emaw ni le? A han ti lung lung mai chu a thawm hre phak ho chuan an hlau kher mai. Lal in chu awmna chi ni tawh hek lo. An lalpa hliampui tuar thaw kawk kawk chu upa ho chuan an zawn sawn ve ṭaih ṭaih a. Lalnu leh Lalfanu pawhin inhnit hlap hlap chunga zuiin Lal in hnaih ber khawnbawl upa Hauthanga inah an zawn lut a. Chhuatan mut hnuah bawlpu ko turin upa pakhat chu kal nghal thuai a. Bawlpu lo thlen chuan Lalsaidawla chuan a hnuk a thlah a ni deuh ber tawh. A theihtawp chhuah mahse la tih theih a nei ta lo. Han hui papin lungphir lal ropui a fam ta. Ti hniam ruiin a khap hnam ve sak sak mai. Lalnu leh Lalfanu an ṭah tak hawm hawmah chuan ṭhenawma mite pawh ṭi dak chungin an rawn chhuak sap sap a. Laltuala ding an hmelhriat loh pasal ṭha ten engtin man lo tih tak lovah chuan Upa Huthanga inah an lut ta zel a. Reilote a ṭap thawm pawh ring nghal hle. Hmawngkawn run tura thawk chhuak lungphir pasalṭha leh tlangval te pawh an mut laia chet a rawn thaw a, an ṭhiante mi sawm zet thattute hnu chu an han chhui ṭhin. An kual an kual a, a ngaiah bawk an chhuak leh ṭhin. Pasalṭha Ralbela chuan, Sawt lovah hun kan khawh ral mai mai a ni. Hei an hnu pawh zui tur mumal kan hriat loh tawp hi. Hetia kan khawtlai chhung hian kan mi beih tur te hian inpuahchahna tha an nei hman ngei ang le. Tifuh inti tak hian a han ti lang lang a. Pasal tha kap vela chuan, Vawi khat uluk takin i han bih tha leh teh ang u. Mahni thiante thisen pawhin a ko kal zawh loh pasal tha nih hi ka hlauh ber a nia. A lo ti ve sak thung. Tlangval ho pawh an pasal tha te thu vuak thlak in ang lo chuan hawina lam tur hre lovin a din ngawih tir thap ringawt mai a ni. Pasal tha zar kunga chuan, Hei, hun kan paih thui ta viau mai a. Kapa sawi ang khan vawi khat uluk takin han bih leh ila. Hma kan sawn loh chuan bih zui tawh loh mai a tha ang. Thinrim thlak viau mah se, a kawng kan bo rih ah kan ngaih mai a ngai ang, a rawn ti ve ta a. Pasal tha ral bela chuan, Han bih leh poh dawn ila, tam tak ni a ngai lo. Mi panga kan nih chuan a tawk mai, rawn ti ve lehin phur ber awm tak chuan hma hruai leh ta lawi a. An uluk viau pawhin hmasawn nan nei thei tlat lo. Kei hrang an duh tawka an hnu a thup a, hnulem dang a siam kual vel chuan lungphir pasal tha te lu a ti hai hle mai. An khaw lama thil thleng lah chuan hre der si lo. Chhui zui tlak hnu an hmuh leh tak lovah chuan lungphir val rual te chuan mawngkawn nuai ram vek tumin ke an chep chhuak leh ta. Karah zan thum an riah leh hnu chuan mawngkawn khua pawh chawhma kal vel chauh a ni ta. Pasaltha Zarkunga chuan tlangval pathum chu mawngkawn khua lo va bih chiang turin a tir a. Anni erawh chu khaw hnaih lutukah inkulh duh lovin Chawhma kal vel la awmah chuan zanriah te bar muan leh phawt an tum ta a ni. Pasaltha Ralbela chuan, Kei hetia inbeih buai buai ai chuan khaw aiawh a mal leh mala inbei tur hi thlang chhuak mai la a felfai zawkin ka ring. Mahni indah sang ru tak chung chuan a han ti a. Pasaltha Zarkunga chuan, A ni khawp mai. Hmeithai leh fahrah kan siam tlem deuh ngei ang. Mahse chutiang chuan va cho ngawt ila An lo duh ve si loh chuan tih theih dang kan nei der chuang si lo. Thil tha ber hi tih theih loh chang a awm fo a nia. A lo ti ve char char a. Hetih lai hian hmawngkawn khawsuk thlek bih thla tura a tir te kha Vawmpui maltlat nen intawk thutin Vawmpui chuan pahnih chu che thei lovin a siam der tawh. Pakhat chuan ṭan a la khawh ve hram hram a, ani pawh hliam nual tawh. Vawmpui pawh chu eng ruai a ang tawh bik lo. Feian chhunna leh chema an sahna chu a dampui zo kher lo mai thei a ni. A sar hu lai a la nih avanga chet la thawh thei mai mai niin a lang. Lungphir tlangval chuan a fei hum lai chu then chak chak chungin a han lek kawh a. Vawmpuiin a rawn bawh leh chiah chu a chau tawh bawk nen. Lei a mut thlawp a, a fei chu lei ṭan chhanin chung lamah a lek kawh vah mai a. Vawmpui chuan a rawn bawh tlum ta thawih mai. Feina chhunna a fuh bawk a, che zui tur a awm tawh lo. Lungphir tlangval chu a bawh pil vek mai bawk si a, ani hliam tuar chau tawh tan chuan han namsawn rual a ni lo. Fei chu awm lo phei se chu a bawh hlum der ngei ang le. Khua a thim fe hnuah pawh an tlangval tirte hmel hmuh tur a la awm tak lo avangin Pasalṭha Zarkunga chuan Kan ṭiala te ṭhian ho chu an va rawn let har ve le. An ni hian va che sual a ni mai lo maw? A han ti charh charh a. Pasalṭha Ralbela chuan, Ngawi teh, Kuzar, che sual lo tawp ang. Ram chinchian loh vang mai mai a niang. Han nghak leh hlek ila an rawn lang maiin ka ring. Vaibel pakhuk luai pah chuan a lo ti ve thuai a. Pasalṭha Zarkunga pawhin, Nia, nghak leh phawt mai ang. Khual a tlai chhe hleinem. A lo ti ve leh mai bawk. Lenghawn ar khuan hun dawnah pawh an rawn lan tak lova vang chuan engpawh ni se kan remruat dan kha chu a la ngai reng a ni. Tunah hian kan che chhuak anga khawfing chah hma chuan kan inchhir thleng turah ngai ila a bak chu khawdaiah kan inhrilh leh dawn nia. Tiin Pasalṭha Zarkunga hmahruaina hnuaiah lungphir val rual te chuan an chungah eng nge thleng dawn hre hauh lovin an kal ta sauh sauh a. Kawng chan ve vel an kal chuan chin bih tura an tirte hliam let phung mai chu an pal chhuak ta. An meichher te an han lek hniam chu pia deuhah vawmpui lo bawk run mai chu an hmu a. Chek tlak tlak hlawmin an thiante chu an han bawi sawm leh rih a. Ṭiala ber chu an hmu mai lo lehnghal. Tlangval pakhatin vawmpui ruang a va chianna a hnuai a lo mu reng, Ṭiala chu hmu ta. Vawmpui ruang chu an han zawn sawn a, Ṭiala pawhin a hnuk a lo la thlah bik lo. Chutiang te nih takah chuan Ṭiala te ho buaipui tur tlangval panga hnutchhiahin midang zawng chuan an kalsan leh ta a ni. Chhunzawm zel tur.